Champhai zotlang om delete ho tia hriat lar te chuan nizan khan an pa ber halral thil hlanah an hlan dawn nia thu thang om fin fe turin zotlang khotlang hruai tu tele Champhai police te an kala thil du om lo a thleng zui lo CCN thu don danin delete tia hriat lar ho hi Champhai zotlanga chung ko pasari vel an oma tun haya Mizoram mun danga tangin mikhol engemaw zat ron thlen belin kar thum chung vel chu tuna halral thil hlanah hlan an tum nia an soi pularam nga ka ina hian anin kul khoma tun hnai deuh lok khan amo chu apum anawaka ako chunga pathian alut ti in vantir kowa an puang ni in an soya amonu hian halral thil hlanatan he in chung kowa paber a upaber hi pathian hena hlan angai ti in apuang ni in an then oma om te chuan an soya nimin tlai khan heng in kul khom ho in bual na turbik tuikhur thiang hlema in nei tu paber pularam nga ka hi an bual fai ni in an soibok hetianga halral thil hlana paber hlan an tum ti thom hi hriat ani ta ka wangin pularam nga ka fapa upaber in rang changto an pola tel velo chuan chung khat laina hnaite apun hnuwa zotlang khotlang hruai tu tele Champhai police hril ni in thil hrefi aturin ina hian an luta heng in kul rang ho hian an mani pol lo chu zentel te ti in nunna bua ming chuang lo te chu an tlo po du lo ba ka biak po an bedu lova zotlang khotlang hruai tu te chuan thil du om lo a thlen lo na turin zotlang khuwa ni lo mi khwal om te chu chuak turin an nge na mi khwal te chau chuak ta lo chuan an zawain nizan khan an thom hno te nen rama nim nem kan e mai aniang chu ti in an chuak ta vekani tukindar ni vel khan an va hian anom na ngaya hian an kir le vaka halral thil hlanah hlan an tum nia soi pularam nga ka po hi room hrana an lakhung nia soi ani zotlang VCP pubiak tlong chuan CCN zo na changin hengmi te hi an biak tong theilo awangin thuthang hi adik nge yem ti fin fia a har sathu soin an soi du chena ero chuan hetiang thil ti hi an tum lo ni in an soi thung ti a soi voina he thil theng fin fia turakal kan correspondent in thu zo fia atum po in pathian kan lo ron zetange ti in alo changa hunrei lo te an tong trai hnuwa kan pathian in aphal lo min kal san jok mai ro tia changin engma chanchin zo fia thei an ni lo delete tia hriat lar ho hi sarkar atanga ham thatna don thei chi zong te Aadhaar card ration card voters ID an nei lo ba ka an bank account passbook te an lo halral to boka electric an po thin te po connection an ti top vek to bokani OML khotlang thila anin hnam hnoi ngai lova an jinga tel velo chu zentel angain nunna bua ming chuang lo tura an ngaya an chung khat zong an tui thar vek ba ka biak po an bengai lo hialani an trenom hnai om te soidanin tun hnai kar thum vela tang khan an nei thil tha te chu an thral ba ka halral thil hlana an lo hlan to a tuna in kul sang te hi mi khwal nen mi som sari vel an ni rin ani a tlo po an du lo awangin an za che hi hriat thei ani lo mi kutur ninge ya hriat bola zui ta pul ding le na thi na thleng chung changa Champhai police te chuan mi pahni an man bel le to Ponto angin nimin khan kesayo pil nun moi var te SDPO chuan he thil thleng chung changa mi pasari te chu thu zot fi in an zinga mi pani rom hing moya kumsom ni pasari mi le lal khongai sanga kumsom pariat mi Vaphai khwa ve te chu manin an kol zui me kani he thil thleng chung changa hian FIR thelu tu pilal ro siami pulal ding le na farnu in anaw kuthak tua apu mi pani laram sia male lal hum le na te chu FIR thelu tuk march ni som ni pangat lai lam khan man an lo ni to a KSIO CCN a hrel danin dungtlang police station a thu boi thelu ani rol hian kuthak tua pu te hi man ngal tum ni ma se in nei na an kala an zinga pakhat jok hi mo nei tu thiana atana wangin in nei program zo no march ni som ni panga a an pani hian an man ta ani atira FIR zialan ani angin IPC section 325 noya mi na taka kuthak thu buai zialu zet ani a kutur tulal ding lian hi aboral ta wangin IPC section 304 tumreng awang nilova tual tha thu buaya thak le ani a he thu buai hi chui mek ani awangin thu buai zialu dan po hi la thak danglam le thei ani thu KSIO chuan a soi